Chibai ule, hei vawinia eisiamna bawlhlo hrang hrang nen kan rawn let leh ta. Heng kan hma kan eisiamna bawlhlo hrang hrang hmang hianin vawinia chicken lollipop kan siam dawn a ni. Chicken lollipop hi ready made pawn lei tur awm a, a siam sa kan ti dawn nge hemi a siam sa kan tihah pawh ih kan tawp thei tura an rawn siam sa hi lei tur a awm a, frozen ah khang kha tam tak chuanin kan hmang tangkai thin mai thei a ni. Vawinia hianin khatiang ang khami a drumstick siam chawp dan te kha kan zir anga tin a drumstick a kan dan te te khanin a sauce te nen kan rawn siam dawn a, khatiang khanin vawinia hun kan rawn hmang chho anga vawinia kan siam tur he starter hi in lo tangkai pui ngei pawh ka beisei a nakinah eng occasion thil tih khawm reh reh ah pawh in lo siam ve nghal theih tur thil a ni dawn a, chu chu uluk deuhin lo thlir chho ila chuan tunah kan ei siam tur kan siam tak tak hma hianin a siamna bawlhlo te in thlir chho ila. Hetlai hianin purun sen te, purun var te sawh thing te a awm a, chuan helai hianin maida kan nei a, chi leh thing hmarcha black pepper powder a ni a, chuan helai hianin dhania kan hmang dawn a, purun hnah spring onion kan tih kha a awm chuanin kan hmang thei bawk a, chuan helai hianin dark soya sauce a awm a, chuan tah hian green green chilli sauce a awm a, chuan hetah hian red chilli sauce a awm a, chuan tah hianin. Corn flour te a awm a, tah hian tel kanna tur a awm a. Tihian glove te kan han bun a, kan bun chhan chu sa kan khawih dawn a tunah hianin nakinah thlai te kan khawih leh dawn a. Cross contamination, bacteria te pawh awm thei a ni kha hemi kan sa ah hianin chuvang chuan kan fimkhur a, cross contamination a awm loh nan tiang khanin glove kan han bun a ni a. Tin duhthusam chuanin duhthusam ah chuanin ti teh ang chopping board te pawh a hran hman theih ni se tih kha a ni a, tin chem te pawh chutiang chenin. Amaherawh chu heng kan lollipop siam na tura hemi a sa a thak a thla ki lai hi kan sawng bawl phawt ang a, chuan a tih tur ang ang kan tih hnuah tiang khanin chopping board te pawh kan sil leh vek phawt ang a, chumi zawh a thla hi kan rawn cut dawn chauh a ni a. Chuan a hmasa ber atan kan lo ngaihthlak ta ang khanin hemi ar thla hi kan rawn cut dawn a, hei kan hmuh ang hianin a nachinah kan ngaithla tho a, a lian em em mai a ni, a thla ringawt pawh hi. Pathumah kan then thei a, hei kan ban ang hi a ni mai, hetlai hi ah a joint lai a inzawmna lai ang zel kha a ni a, helai hi drumet kan tia chuan hei ah winget kan tia chuan helai hi a tip kan tia wing tip chuan engtinge kan lak thlak ang kan tih chuanin helai hi kan lo chan phawt dawn a ni helai kan chan tih ila kan lo cut phawt dawn a ni engkhan khan chu kan hmu a a awlsam dan zelin kan thlir dawn a ni a let zawngin tian kan kheuh ang a kan hmu tikhan a inzawmna lai kan hre tawh a chuvang chuanin tian kan chem hianin tian kan cut tlang tawh mai ang a hei a drumet lai chu a ni a. Tiang kan dah tha ang a chuan chutiang bawkin tian a let zawngin tian khan kan el ang a chuan a inzawmna lai kan hre tawh a khanin hei wing tip a ni a chuan hei mid joint wing te pawh kan tia a lai kha a ni a chuan hei drumet kha a ni a chuan engtin nge helai hi kan sawngbawl leh dawn tih chuanin huh. Hetlaiah hianin a ruh te zawk a awm a ni a ruh te zawk a awm a helaiah hian hei a ruh lian zawk a awm bawk a hu tiang khanin ih khatiang chiah khanin tuna kan lak chhuah tum tur chu a ruh te zawk hi hian kan pawt chhuak dawn a ni tian a vun ah hi ti teh ang a vun leh a sa hi tian kan lip dawn a ni khan tian kan nawr tawm ang a chutih mek laiin hemi a wing a mid joint wing ro ro ah pawh a ruh te zawk hi tian an la chhuak zel ang a khan chutiang bawkin he lampang pawh kha tian khan thu fai tawh em em mai a ni hei ai fai hian kan tih fai zel loh chuan a kinah tunah hianin. Hei a sa lai te tiang an ti fai zel ang a chhan chu nakinah kan kan hunah khanin a mawi kan duh a ni chuan hemi a ruh teh zawk hi chu hetiang kan el let ang a tikhan kan la chhuak dawn a ni hei a ruh teh zawk chu a rawn chhuak tawh a. Chuan tiang kan hei hei hi a lollipop a a te zawk ti teh ang a ni ta chuan chutiang bawkin helai a hmawr hi chu kan hmang dawn lo va tian kan ti fai dawn a ni helai hi tuna kan tih ang chiah khanin tian kan cut anga helai a hmawr hi tihian kan cut kual ang a kan zai kual ang a ti teh ang zawk a a ruai hi chu cut theih chi chu a ni chuang lo na chuan Khian kan nawr tawm chho leh dawn a ni. Kan lip leh dawn ti mai ang. Aw a ru a rawn lang leh a tikhan chuan tihian tihian kan lip leh dawn a ni. Hei hi a drumet zawk kha a ni a. Duhthusam chuan puan te pawh kan hmang thei a puan hman khanin tia tihfai hi awlsam a hei hi a kinah kan kan hunah khan a mawi lo ang tih kan hlau sia tikhan kan han tifai leh ang a tikhan hei hi. Kan chicken lollipop chu lo ni ta a khatiang chiah khan heng a dang te pawh hi kan han tiang a chuan ih kan lo kang chho ang a nakinah a sauce te nen kan la siam dawn a tikhan kinah chi te thing hmarcha te kan la lang a engtin nge kan sawngbawl dawn tih chu kan thlir chho zel ang a chuan tunah chuanin tuna kan hmuh ang khanin heng ah a lollipop kan siam kan sawngbawl ang chiah khan a dang pawh kan lo ah siam chho leng a tihianin kan hmuh ang hianin tunah chuanin pali chu kan lo siam ta a pali hi ah kan siam mai ang a vawinia a bak kha chu in siam belh duh chuanin in lo tih belh tawh mai ang a chuan kan lo marinate dawn a ni marinate dawn a eng engtin nge kan marinate dawn kan tih chuanin helaiah hianin kan marinate dan turah chuanin soya sauce kan nei a dark soya sauce tlem kan nei dawn a. Tikhan chuanin hei green chilli sauce a ni a green chilli sauce hi kan ti lang a chuan hei red chilli sauce a ni a tlem spicy a thak deuh hlek dawn a. Chuanin purun var kan nei anga sawhthing kan nei bawk dawn a ah hianin a marinate na tur ngawt a nia a ngai tam lo a heng an beng phek anga hei purun var a ni anga sawhthing chuan hei tiang kan chop chhuak leh dawn a ni. Tikhan a chanve hi a marinate na kan hmang a a chanve hi kan sauce atan kan hmang dawn a ni tikhan purun var leh sawhthing kan nei a. Chuan chi leh thing hmarcha hi chu amah hian hemi a drumstick ah hian kan al mai ang a chi kan nei a thing hmarcha black pepper kha a ni a chuan tiang kan let ang a hmai ang chiah khanin chi kan al leng a chuan black pepper thing hmarcha dip a ni hei tikhanin he kan marinate kan marinate na tur hi tihian ka han chawk khuai deuh ang a chuan tihianin vaiin. Chuan tah hian tel kan chhuang so ang a helaiah hian tel kan nei a hei kan chhuang a tah hian kan deep fry dawn a chuan kan deep fry chhungin sauce kan lo siam chho leh dawn a ni a sauce kanna tur hi kan lo buatsaih ang a purun sen kan la nei lo a. Chungah chuanin kan lo chan sin deuh ang a. Portion tam tak kan siam loh vangin aha kan purun sen chu ti zawng kha a ni ang a chuan helaiah hian kan dah phei ang a kan sawn phei ang a chuan helaiah hianin tel kan chhuang so mek a chuan kan kanna tur hi helaiah hianin maida kan nei dawn a chuan helaiah hianin corn flour awm leng a maida leh corn flour a ni a heng khan a inang deuh thaw in kan pawlh ang a chuan red chilli powder hi tlem azawng kan pawlh dawn a ni. khan a colour a pe dawn a chuan chi kan telh leng a umm chuan thing hmarcha tlem kan telh leh dawn a ni tui hi tlem kan pawlh ang a a ni. Chuan kan tel pawh a sa chho tawh bawk a tah hianin Khan kan lo fry dawn a ni. Tel hniam te ah kan fry a. Deep fry a ni. Min tep tawh a. Chuan tunah chuan a sauce kan lo siam chho ang a, he a drumstick hi tun atanga minute reilo te ah a hmin ang a, tlem kan sim deuh ang a, chhung a pawn chu hmin tawh a chhung kha la in ur deuh se kan duh a, chuan helaiah hianin a sauce kan lo siam ang a, chumi tur chuanin kan lo buatsaih chho leh dawn a nia. Tel kan lo chhuang a, chuan he kan drumstick pawh hi a hmin tawh avangin kan lo la chhuang a. A ti nge a dum thut kan tih chuan kan marination kha a ni a chhan chu kan marinate na kha kan nei a khan hei a sauce ah kan la kang leh dawn a chuvang chuanin hei kan off ang a chuan hmasa ber atan purun sen kan nei dawn a khan purun purun var te nen hian tian. Chuan thingfian kan nei dawn a hian heti nge tel sat hmai kan thlak an tih chuanin tian a flavour hi a tel ah hian a rim a na bik dawn a ni avang khanin tel sat hma khanin kan thlak a ni a tihian a lo hmui chho dawn tho a ni kan purun var te sawhthing te leh purun sen chu a lo hmui ta a. A sauce kan siam mek a nih kha. Chuan tunah chuanin heng kan soya sauce te heng ho hi kan lo telh leng a. A sauce te pawh hi hei tiang lo deuh a siam in duh chuanin a siam ve theih vek tho a. Dark soya sauce kan telh a, chuan red red chilli red chilli sauce kan telh dawn a. Chuan soya sauce pangai kan tomato ketchup ah. Dark kan neih loh chuanin cherry sauce te pawh a pangngai kan telh theih tho ang a chuan hei tomato ketchup pangngai a ni a tikhan telh leh a thenkhat chuan chini te an telh thin a amaherawhchu kan telh lo mek a keini chuan a chhan chu tomato ketchup kan telh tho a hei hianin a ti thlum ve deuh suk dawn a chini te laiah kan nei a chuan. He kan Drumstick hi a lo tel dawn a ni. Hman ta chuan hian kan thlak dawn a ni. Khan a in coat theih dawn em em mai a. Khan hian plate ah kan lo chhawp chhuak ang a he dhania hianin tiang kan lo garnish ang a chuan a ei theih tawh dawn a ni. Tunah chuan dhania kan chop sa hi tiang kan lo phul ang a hei garnish a ni pah bawk a. Hei vawinia kan siam kan chicken lollipop chu a ni ta a chuan vawinia kan siam he starter Chicken lollipop hi in tan malsawmna lo ni leh zel se chuan kan in mang tha hmain han ei chhin ila engtin nge kan lollipop hi awm teh reng tih chu an en ang a hei kan hmuh ang hianin a sauce hianin a coat hneh em em mai a chuan a chhungkhur an en ila a hming tha a ni a marination pawh a tawk em em mai a thenkhat chuanin chini te pawh sawi tak ang khan chinah khan an telh belh thin a amaherawhchu kei chuanin tlem a a thak deuh hlek kha ka duh zawk a chini ngai lovin tikhan tomato ketchup te pawh kan telh a kha khan a ti thum deuh tho a chuan engtan malsawmna lo ni leh se lang. Show kan nei leh hunah ka inhmu leh theuh dawn nia.